ngai thatu te zong zong in zawa in chebai le vek ole ton chuma po hian case ngai nom le danglam tak kan ngai thla in kan thler ho le dona video te abula changa atop thlengin milau thlir saki milau ngai thlak sak le theu donia Joni som kum sang ni pakwa jing lama khan Philippines a notas anti tuipuya thirbom lian tak mai char ani a chu bom chu tuipui monga lo omin tuipui kama changa mel engemaw zat a hla tuipui thuk thim jinga thuruk phom ang mai hian lo oma ye chuan chu bom chu an han hon chuan thir barrel hlui khau to tak hi ron langin chu to bo manga an han chhot le chuan boruak chu aron dang to zar mai chuta chuan mishing ruang am meichhia ni nge sia chu hmuni in akut le ake te chu alo in thle noi ba ka angong te chu shui hian nge takin alo in vet boka chu mai ba ka a mai te chu dakti pa cha taka alo in charin ataksa te chu hliam rap thlak tak hian atwam beka chuta alanda na tang chuan a hun hnung ber chu she omnein akhati po acheng hle bok ani te chuan oluk taka enfi ani hnuwa forensic expert te chuan athina chan chu a ngonga re na awanga akham kho boruak a hmolowang ani thu an soya eiba ka hian DNA changtile a ha record te khina achangti ba ka athom no ha ka changte chuan tunge ani ti po chu hri chuak thei thuain he no khongai thlak tak mai hi Ruby Rose Bermuda e ani ti le kumhni kalta khan annu ma chuidur omya lavin about ti chu an je thei da hlo maya ye chuan he thu boi ti langsar zwal tu chu atwar tu ni na hi ni ome ani hi misatlia mai ni lavin Philippines a sanghamana industry a chung ko thil ti thei tak Gemini chung ko mo ani a engtin nge he chung ko hosa tak zinga mi hi hetia rap thak taka anuna atop thei mai le nge anin ro pui tak chunga thuruk in thupin he thi na hi athlen jok emni chumi she to chuan Ruby Rose Bermuda e chung ko hosa tak po ni lem lo ma se manga in ne na in enkol na kara ron selian chanchin chu kanjir chian angai don ta a chuta an chui zel na atanga alandan chuan a u mi chia Rochelle Bermuda hi milar tak ni in a mel thatba ka lem chan thiam tak ani boka annun dan hi nanglo hlema se anin po mai ba ka lungai na emo harsa na emo an to chang po hian an unaw chuan anin hnem ton po thina chutiang chuan chung ko hosa lo piang lo ma se Ruby chu nom sataka ron seilianin ami zia po a thatba ka a felin atum po aru hle boka amai ro chu he ami zia hi harsa na ato po a manro thatak ani thungloya chuba ka he athina rap thlak tak thlen tu po hi ni thei thobin annuwa athil ton chu anun zong zong thlak danglam tu lian tak ani don ta ani chuta anuna lolu chu to dang ni lavin Manuel Jimenez ani a ani hi Philippines sanghamana industry a chung ko hosa tak le thil ti thei taka ro khom tu tur ni in an chung kwa hi an hosa in thil an ti thei hle maya tin apa hian sumdo na lama thiam na ro pui tak ane me ba ka hian multi industry sumdo na ro pui tak tak pe chu dinin sanghamana industry hlo tling tak tak atangin agriculture farm lian tak tak le an bial pum ho pa gas station thleng hian ama din ani deuh veka chu mai ba ka Gemini chung ko ming hi sia thlo tak chau ni lavin tual chung sumdo na konga po za an kai emema chuta an chung ko jingami Manuel pati phe chu sanghamana lama kai shoi tu thiam tak ni in alet nin se thian an hausak na chu atipung hiala in a en kolna fing tak noya hian an chung ko company chu nasataka ron thang chau mai ni lavin regional seafood market a po hnial ro lo khopa chak ani nge nge a chuti lai mek chuan Manuel a po chu tlangwal mil thatak ni in hetia Ruby ne na anboi khatin hmona hian olsam takin Ruby thinung chu ani ngal ani tabira chutian chuan thon thua lalfa pa ang mai khani in me chedu zong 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 moina te hosak na te chu ani vek emo ti mai turani a an pani in hmangai na thon thu po chu rang takle na satak hian apuak dar sui ani tabir te chuan anin nge zon hunla hian Manuel a chuan mangai tu fam kim ang hial in chalin Ruby chu angai sak thin emema chu mai ba ka restaurant man to berbera tile resort man to berbera te shwai chinin thilpek ro pui tak tak mi pa ngai kum kha thlot tlok pui zata thilpek te chu apeta thina
chuti lai mekin Ruby po aswang to na thin nuna chuan a cheng ani ber lungrun taka in hmangai na chu hausakna mi zem a thei khopa indu sakna ne na a in zom hnu a phei chuan do thei lo khopa hip na ron siamin a chung te na an ngei to na le thil dik lo a om ti an sha thu an sei po chuan Ruby chuan a thin lung ko na chu a zom tlat mai sia chutian chuan Ruby chuan engti kong zong po a dai dan na om shim shim chu mangai na a apal tlang thei bek chu in jingin Manuel ane na inni na kong zo tur chuan thutluk na po a siam fel chuita a heta pon lama tanga alanda na chuan Ruby chu Cinderella alal fapa muta ang mai ni in chutia pasal house tak a mu chu mi te o ron tak ni in an ngai sang hlom em ema chutian chuan ani nei hnuwa Ruby chu Gemini chung ko in changkang zeta chuan chengzuin lim taka anun bul man chana tura chuan anga ya ma se rin lo dewa momang rap thlak tak ma shwaina chu alo ni don jeng mai Ruby chuan a pasal anu le pa te chu anu le pa ti ang maya enin a pasal po chuan aduat em ema ma se hun akal zel hnuwa an mi zin ang lo tak tak tele an chung ko din hun in thlauna na sa tak chu zoi zo ya ron lang chuakin Manuel ani na dik tak po chu aron lang chanta a amma a ani ngai zon la ya Ruby in engthil po asoi piang alo zom sak thina tele thataka kongdang zoka alo soi pui thina te chu abo ta duak emo te mai tur hian Manuel a chu a phun cher so din Ruby che dana alung oilo na te chuan a angas thei em ema chu mai ba ka Ruby in adu zong soi chu soi lo a thil ti swal pakhat lek po chuan nasa taka hau chu a tor tir pha thin ta bok ani hengba ka hian Manuel a chuan anapui fanau te kyanga om ai chuan a thian ti ne na hun man chu thlang zok po thenin til ho te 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 chu annu pa in kar ti hlat nan chuan do thu samin alian tok thina tin Manuel a hian Ruby hi tongkam mai ni lovin kut tho in a hliam pawa tum khat po Ruby chu engemaw awanga hauli in hemi tum phei hi chuan kutte a thlak chemani oma ti chuan chuta abenga aben na awang chuan Ruby chu lo he tlu in dokana ain to hnuwa thisen hial te chhuaka heta thil thleng song song hi an fanu upozok chuan alo hmu ve veka ma se apa chu tianga anu chung a che na chu ngaya ani to awangin han hlau bia na changpo a shilo ani ome chutian chuan anin chunga chuan kot in thlak na te chu an fa ti po chuan an ngai nei deuh ti ani ta berti na ni chu chutian chuan Ruby chuan hlau thong reng rengin anin chunga chuan a hun chu mongpo thinin tongkam che sol hlau reng rek hian a lei chu a veng ani bera chu mai ni lovin a che dana po a pasala chung te soisel a hlo lo na tur hian a tha thei ang ber le film khur tak chung si in a khosata thina tin hetia a taksa ngai sak ani mai ba ka hian a thlarau thlenga ti na sak ni in an chung ko sheom lutuk le engkima demle soisel ani na thin awang ti ba ka tongkam chetak tak le ko thlak na sa thin ani na awang hian ril rulama po har satna tam tak anei pha ma se aril rulam damlo na po chu enkol lem lovin ina chon om top zela a chan chu a chehlek chu nasataka soisele uthlak a tonan chuan alian tokin anin chunga chuan a che sol hun chang reng renga midlen anoma wangin film khur thei to pa a film khur chu angai hle bok ani chuti lai mekin a pasalanu la chu no in vong takle te kani intive chin hlar ni in ani po hian amo chunga chuan thunei atum ro hle maya Ruby thil ti apiang chu a hriat puina tel lo chuan a thleng ngai lo amo laka chuan a tongkam chu a du tui lo thinin chunga a tongkam khatlek la chu Ruby tan chuan chem hriam tak ang mai ani a chuti lai mekin chung ko pa ber Manuel pa la chu anu puile a fapa ang tho hian mi parilu chetak mai ni in ani ro sumte a chuan ba ka mi nei nung lo te chu a hnia chhia thin emema amo Ruby po chu an chung ko zinga mi anga en lavin anin chunga bongro pakhat ve ang lekin anga ya alandana zebine chung ko ta na Ruby hlut na om chun chu fapa la ni sak thei tu tur ani na ringo chu ni ome ti chuan amo na in chu ro puin a pasal te chung kwa chu house hle ma se ko har ema a hun ne ni chu chhiar fo thengin a fano te awang chau hian a hun sheom tak tak te so anam nol mai thei thina ma se a pasalin awi re san fo thina ni ti le me se sang sang a kop thina ni ti a hriat na chuan atin tak zeta
chutakara chu thu chu thudik ani le ni lo azo piang hian a pasal manuela la chuan a chang thadu ngai lova chuta a che dan chuan anopui atina don ani ti chu shebek ma se insiam thattum na reng reng chu anei haulo ruby zo na te wan chuan thinjim bel so zokin amma ai zongin anno po borak po chu ari ta zoka chudian chuan anno po in kara chuan in nge sakna po chu omlo tial tialin anin kar chu ahla tial tial mai si chuti lai mekin ruby chuan a pasal chu ngain thlahlil ve thin hlem ase a pasal manuela la chuan anopui chu thlak hlel na reng reng anei to lawa te chuan chutia annu pa an boi ruk tak fawa le a pasal chuan in siam tha zai reng arel ngai don lawani ti a hriat nu chuan a thlona hriom tor chu ruby chuan tum tabik lavin a pasal chu a then tangi nge a ma se anin chena chu angai angotin alo ol sam ho lo mai manuela chuan ruby ne na an ro in sem tur chu alo khoi ching pen na sa em ema hemi wang hian ruby chuan anin chu kurruak ti ti deu tho hian a chwa sana ma se chu chu a thinlung nat na ber chu ani haulo engma nei nei lawa anin a chwa san aya tina tu chu a pasal chung ten a fatilak an phalo na suni in ruby chuan a fati chu awm pui ngei thina tur hian lawyer puina po adil tak ngala heta Philippines dan a hian nupa anin chen reng reng hian an fate kumsari hnuailam emo notit ni lai te chu engkho se se lawa anno bula om turati ni in hetia ruby le manuela te anin chen lai hian an fanu upazok chu kumsari mi ni in an fanu no pangsok ero chu thathum mi chau alani boka amai ro chu an ramdan le shai anglo devin zemine chung ka hosakna awang chuan ruby chuan afate chu a chwa pui theitare re lawa masi ruby chuan afate akyangan om theina tur hian pot puina chu dil in chu ta chuan tu bula nge no pangda chu anom don ti ngai to in heti lai vel hian boina po a chhawna se mema chuti lai mekin manuela la chuan a thil ti thezia lan tirnan afate chu ruby kuta hlan chu atum lo bura atop thlengin afate chu abula anom theina tur chuan chanla in lawyer po anrama a thaber ber aroi boka mase ruby po chuan afate chu awm pui ngei theina tur hian theitop chu lo chhawe mekin hun har sa tak ato lai le dampo thlak hlel na reng reng ani lo lai po in afate chu a chakna pui mo ber ani awan chuan atan an hlutak zata mase a pasal manuela la chuan a hausak thole afate po enkol na thatak pe theitu zok ani thute lo soin an zerna sen sole an khosak phunga po afate tan chuan engma ui ani lo thute chu kota chuan alo soive mek buka chuti lai mekin ruby lawyer po chuan anupui po na sataka kot athak thole che ahlo ai hniam zok din hun petu manuela chuan engtin nge afanu da chu ain kol that thei te lulang ti in nau pang da chu ruby kuta anom ngei theina tur hian thei to pa chho sak boka mase manuela chuan dotin jeng lo pho chop le in chuta chuan an fa te chu anupui hlui ruby in ain kol du zok chan chu an chung koro sum tam tak chu pui adu wang ani thole an fa te chu manro ang mai mai chawa man adu angin ruby chu dot mu hlum chuan apu thlule ta a eta amanga emina atong khum do dan a han ngei to phe hi chuan ruby chu aril ru ana in a thatlai hun zong zong te amma hun dom tak tak achana manuela ngeina a phasan le dan a han ngei to phe chuan ruby chu aril ru ana tak zet bok ani te chuan a pasal hlui te chung ko chuan sum an nga ema wangin ruby po chuan a hne thei chu a inding ta che bik chong lawa amai ro chu a fa ti tan chuan a top thleng po a be in huamin engtin emoni talin a fa te chu a hne na ala shoi thlen ve thei sham chu injingin a be dong do lawa an fa ti awanga anin be na chu in dauna twal zol nen chuan danglamna omlo hial ome chuti lai mekin an chung ka thu hla chu mi puite po chuan ron ngai vel hlomin an beng chu an chi thup hloma chuta chuan mi then khat chuan ruby chu mel tha hle ma se mo sol takani ti in an dot pho chop mang chuan hnunglama an lo beya chuti lai mekin a thenin manuela chung te chu demna na satak mai an lo lan tir boka chutiang chuan a pasal hlui manuela te chung ko hausak na chuan dan po avai ver ne hle don ani ti chu ruby chuan a hrechiang ema fangmir pakhatin sai pui beitum ang velin an thukal lai a chuan a hne po a ring lawa amai ro chu engtin nge a fa te chu akyang a hruai theyang ti ngei to reng rengin
angai to na chu ol lawa a sen ba ka mudmu po ato a thei meu lawa ei tur te po chu ei tha thei lawin chutiang khop chon a fa te akiangan om theilo na chu atwar ema amai ro chu a shom tur lai ero manuel te chung ko tan ve thung chuan thil lian tham ani lo ba ka an tan chuan hmu nom atling zok hial ome te chuan ruby chu amal ngoi ngoya sumlama boina atok bok nen chet lak zui zel dan tur po chu awan ta hle maya chuti lai me ken manuel la khovela thil ti the ang berin anupi laka chuan lo in shau sa in lo po ani lo hel maya a chan chu dan chuan an lama tang ti chu a hria chen ema wangin ruby che dan a hlo na chan tur po chu a shelo bok ani chu mai ba ka court room ma mai ni lo manuel la chuan anupi hlui chu mol pho tak taka chwa thenin do chitin reng te in apu kwal te chena ruby laka chuan khongai na neive chin mishing ani ti voi khat ma hi alantir ngai lo boka te chuan ko chuan an thu le hla chu olok taka an ngai to hnuwa manuel le ruby fanu te pahni chu philippines ramina hunrei tak chung dan an lo nei to na chu mi puite dikna highland na le pho chhuana konga poimo tak mai ko chuan apal zam tutlat mai no pangda chu an no ruby kya nga ni lo an pa manuel kyang om tur chuan an fa te anin chona chuan thunei tu ten thu top chu an siam ta mi maya heta thil chiang sa ko ta in khin ngai hi he kheisa thil mak tak pakhat ani ome tin ruby te chung ko hi apasal de anga chung ko khosak thale mi puite tlon ron ni benga se chuan ko ta thu boy ngai to kher ngai lo hian dan ang tak le dik takin ruby chuan afa te hi akyang ala ngal mak the nge nga amai ro chu sum tam tak awangin adik na nge ya le ata ni nge tur thil chu ruby chuan achan phata ni a ti chuan ko tina athutluk na an soi hno hian za podon lawin ruby thinlung na lutuk chu ko chunga chuan na sataka tapin afa te chunga chuan enge thleng zelang ti po chu angai to zui ngam lo thu te a soi hial bok ani ma se ko tina thutluk na an siam hno po hian ruby chuan tlom chu ala tumbik chong ho lo chuta chuan afa te chu abula anom theidon lo ni puin akha to ka mo ve zeu zeu phalna chu thunei tu te bula chuan aladi le ta thowa afa te chu angai thei ema reilo te po an kianga hun man chu achakin angai to lo lai reng chu om lawa chu achapa nutit nerwal lek afano chu engtin nge om zelanga afano upazok chuan azer lai te azer tha ngem ti tele an pa chuan me chedang te kha la tompui rang thinin in ala chho san thina ngem ti te chu ngai to in angai to na chu a chol ngai me lawa chutiang chuan afa te chunga chuan thil thalo a thlen pal hlau reng renga a hun chu mang ta thinin heta a hun ton she om tur sia han ngai to pe hi chuan tho ati pikhial thei ome te chuan mars ni som pali kum sang ni pasari ron in her chwakin ruby hi heti la hian kum som ni pasari mi chau alani a himini zing lamdar ko vela hian kot lama tanga lekha dongen chuta chuan a fanu te akha to ka love zeu zeu adil na chu no sakani ti hriatiar na aloni a chutia beisena anei len ve to te lul ne na adil na tlom te po nol sak alani fo chu a hre thiam lavin ariru ana ema chu mai ba ka thinrim na in akhat ve to hle boka amai ro chu afa te tan chuan theitop chho ve do in kong sang sang te han da ve bok ma se apasal hlui manuel te hausak na chuan dik taka azo tur akong chu akhar pin sak zela wangin ruby tan chuan malak zui zel dan tur po chu awang to hle maya ma se ruby chuan aloyar chu wabile in kong dang dap sak le sham tur chuan angen ta a chuta aloyar po chuan ruby din mun she om tur zia angai to chuan akhongai ve in atop thenga adin sakla tur tho alo tiam ta boka hetia aloyar ne na anin biak zo hnu a hian ruby chuan chotnulam dar ni vela benglam panin anin cho a chho san le a te chuan hemini ve khian a fano te tlo tora manuel ti ina kaltum bok ni in ati tur ang angte ati zo hnu a chuan tlailam dar li vela a pasal hlui manuel ti in cho awa thleng ta a chuta chuan hunrei tak chunga a hmu to lo a thlak hlel em a fa te chu hmu le nge chu atuma chu in chunga pen lo chu hlau hle ma se a fa te ange em awangin a huai se na zong zong som khomin hunrei tak chung she om alo tor to na in chunga nge chuan lau thong takin ava pen lut ve taroi maya ma se he hmun alu atang hian
an ina chuan a hole to don lo alo ni heti lai mek hian a u Roseli khan anaw chu a kalna tur po soilawa ni leng deuh thowa a bo wang chuan a chin chang zo tumin a kol ta tluk luka ma se a kol chu to ma in anon chang the reng lo hemi ni wang hian a thiat nai wai te chu kol in anaw omna an shat le shat lo te chu a han zot lia ma se to te ma chuan Ruby chu chuminia an hmulo thuwa lo chang zelin Roseli ngai chu a thata lo hle maya a chan chu anaw chuan a kalna pianga a phone chu a kengzi a thina ni ti le eng ang po in boy ma se kol chu ala lo ngai lo ni ti chu a chiang im ema chuti rwal chuan hun har sa tak a to lai ani awangin aril ro boy lu tok chuan ama nu na ala ta mai em ni ti chu Roseli zo na ni ma se chutiang em chu anaw chuan ati du tak tak chu a ring bik chong se lo te chuan Roseli chuan Manuel ti in lam chu wa be pop ta ringot in phone chu Manuel pa chuan alo la a chuta Roselin anaw Ruby chungchang a han zo chuan Manuel pa chuan onel omlo tak mai hian Norbi chuan hun rei takal ta a anin a chwa san to tho chu lo shilin phone call chu ati top zui ngal ta dei maya hemi nu a hian Roseli chuan Manuel chu a han call lia ma se ani po chuan a call chu a chang thei reng silawa te chuan hetiang ani nu a hian Roseli chu a chi ai to in ingmatak anaw chunga chuan a thleng ni nge ya a hriat ta ka wangin police puina avadil taringot mai ani te chuan hetia police te na aw report no a hian police po chuan an thodon chu arang thei ang bera lo bo zui ngalin Ruby lei chen nai zong zong de chu zona an zo bek ba ka Manuel te chung ko po chu zona po an zot ve boka amai ro chu an hnu china na tangkai thei tur ang eng chana ma chu an dong lo mai ni lovin Ruby la chu sol no chui zui tur engma omlo chuan abo pil takmak maya chuti lai mekin nu chui tu te tan po malak zui dan bak chu omlo nge ni hanrin hlel ruk de unei ve ma se anrin hlel tila chu mi za omle sumnga tak tak mithil te the tak tak te ani wang zo ka nu chuina chu om thei lo nge ni zo kang le Ruby chin sha zui tu reng chu om talavin a chung de le a chan de chu anril ru a hata em ema ingi Ruby chunga chuan thlenganga a thingi adam ti chu chan om si lo zona lian tak anita ani te chuan Roseli chuan online na hnai vai deuh te chu som khomin anaw chu an phek zon talui lui meya Manila khopui a chuan Ruby thalak te chu mi puite hmu thei tura thedar choi choin chuta Ruby chin chang hre tu te hne na chuan dollar sing khat lo mana an pek tur tho an tiam ta boka ma se Ruby chanchin tharlam reng chu om si lo tunge Ruby bona chuan mo phurta anita angle ti le ani lo puin Ruby chu adu reng wanga tlan bo nge ani ti chu mi puite zo na lian tak anita a ma se Ruby chunga thil thleng ni ati tu hi an ngai a in arap thlak don ani ti reng hi an thre se lo ti chuan ni ti liam zelin thla ti aliama kum avei meu nu a phe chuan Ruby chungchanga chuan thothar hria tur chu amla mai pia lama kum hni lai chin hriat lawa abo nu a phe chuan mi puite thinunga chuan Ruby chu zoi zo in areta a chu mai ni lovin mi tila chuan abo dan mak tak mai chu an hria chhun som to lo ba ka ala hria tlem te te po chuan Ruby case chu kum khwa a chui chwa ani rin lo na chu an nei lian to hle bok ani ma se chun thla kum sang ni pakwa khan mi pakhat Monterio ti mingpu chu police sona thopoi mo tak mai nen ron kalin ani hi Manuela Patea Lob Jimenez Fishing Company ya Executive Director na lo chel to thin tu ani a ti chuan heta Monterio thosei chuan kumhni lai mai police puina an lo chui zui to lo Ruby case chu ron thar thole in choble chela ngai ven zui a hlo tak ngala chuta a sui dana chuan Ruby thina khan ein nam hnoi ve thole Ruby kha ti pal thil thuwa tha ni lovin rong taka anuna laksak ani thu chu poison takina soita a chuta a sui dana chuan Ruby chunga thil thleng zong zong te kha zemine chung ko ro manavek ani thu soin khatia kota Ruby le Manuel te anfati in chwa anin khin boy rap lai khan zemine chung ko chuan Ruby in an chung ko omna ti borban saka ngain an thin arim emema chuti lai mekin no pangte po khan Manuela kyanga anom ngai thein turin an ro sum de po kha thu nei tu te laka po khan an select tir ve boka
amai ro chu an du ange ya Ruby in naupang abula alak theilon awang khan hlim hle ma se ko chung zonga mi pui ma a mol pho taka anoma bang khan Ruby chunga chuan engti kong zong emotaka phubalak tumna anei lian ta hle maya ti chuan Ruby boni March ni som pali kumsang ni pakwa khan Ruby chuan Manuel ati in chu laule khur chunga wapanin heta hian athina tur thangkam lian tak a om ti kha a hri om love etia aval utnuwa hian afate reilo te tal mu pal saktorin Manuel chung de hna chuan mi tuinian chuan adil na sem ema ma se phalsak ani lo thung ti chuan he twal thana thlentir na ta na abul tum tu bermi pahni Manuel pale apatea lob Jimenez ate chuan an chung ko zaomna ti burbang tu anga an ngai Ruby chu an pindan thuruk lama chuan an thata ani ti chuan Ruby thi hnuwa hian thir barila arwang chu dal in siminin arwang chu an chon nan veka ma se an thil swal ti ra thlak tak thopnan hian ala tok lo nia sheli in thir bom lian taka Ruby arwang an da na barel chu an da le hnuwa an ti masak ang thau khan siminin an chon nan le veka ti chuan thir bom chu toipuya chuan paile in limonga chuan an poi khoina chu kumkhwa thobbo an tumta a chung zong zong chu Manuel pale apate te ro manovek ni in he twal thana a innam hnui zong zong te hi dollar sang khat India poisa a cheng sing riat sanga zani vel an pek theu ba ka hian an thil ti chu soi chuak lo torin amal te te in an vawek boka te chuan Monterio chu twal thana tak tel ve lo ma se Ruby ruang lui monga da tu zinga khan atil ve ni ome ti chuan hetia ain puat nu a hian kudik tak asoi nge em ti chian nan lui puya chuan police chu an kalta a chuta chuan thirbom an paina Monterio na asoi na lai vel chu police chuan uluk taka tap chhuakin asoi ange yen thirbom chu an muta a emi nu a hian manro thazok nen bom chu limonga tang chuan la chhuak le in an ti cheta veka chuti lai mekin Ruby chin shiat lava abo na chu komni lai ni to ma se achung ti ro chuan nungdama ala om ngei rina chu an nei lian le maya ma se police thil mo chho chuan komni liam dei to a an fano an u naw nu ni bok Ruby chu alo thidei to ani ti chu chiang takin atilang ta a he thil thlengra thlau takhi achung da tan chuan anadon hle ni ti po ashiatin an fano chu alo hole mai ring khan ni tin beidong lavin an lo nga khani a ma se alo hole dan chu an be se lo dan dei ani awangin engtiang che in nge an chunga thil thleng hian ati na tang ti chu atong tu Ruby chung de chaw lo hi chuan an she thiam pakherin arin omlawa abik takin au ro sere chuan anaw thina chu atwar em ema anaw chunga rong taka che tu chuan shemna a hmu ngei thina le anawin dikna chanwo a hmu ngei thina tur hian a theina zon zona chak takin ma ala ta char chara chu mai ba ka Ruby voina hun ser po chu adu piang kal thei tura hoi hotin a hun nung bera chuan a fanu te po chuan ron thla liam ve ngi se ti in Ruby chung de chuan Manuel chung de chu an dil ve da boka ma se rem an lo ti sakho lo mai heti lai hian an fanu pa zo kha komkomi ni to in a hun man me ka chuan a hlim thole a zirna angai puimo ema wanga ano voina hun sera po atel du lo tur tho chu Manuel chung da chuan an soita a ma se hei hi nau pang komkomi ri ro thiang hlim tak kam chuak ani chu arin om talawa chuti rwal chuan hei hian Ruby van doina kha ati bel cha kan ti thei ome a fanu te angai ema wang khan reilo te talpo afa te kyanga hun man kha be sen khamini March ni som palia khan Manuel ti na khan akal khani a ma se angai em afa te chu lo mu po phalsak ni talawin a hun to ba po akyanga afa te hun kha an la man tir phal lo fo hi adam lai te nge ril rutina to anita ani chuti lai mekin Manuel te lam chuan Ruby thina chuan do chu la pho chok fopin chuta chuan Ruby damlaya adikna ara be sakni ang aya na sa a athi hnuwa adikna ngoi an ra be sakawang po chuan in thiam lo na neimia lo hian khatia Manuel te na an kho sakhaulai khan Ruby chu aswal theile thole apasalanu le pate azala mai pe lama an ro sum te po adu dan dana aman chin thotile apasala fanau te po angai sangai lo ang chuan anla soi she chuang me lawa ma se police chuan fin fiana thatok tak mai
Monterio ka nge atanga an hriat tu awang khan Manuel te chung kwa chuan dot an soi mai mai ni ti chu an hre thiam ta a tin Monterio soidanin Ruby thina khan mi pasari anin rol thole Ruby pasal a pasala pa a patele an driver ba ka Montero le medang pakhati an ni a ti chuan August ni som panga kumsang ni pakwa khan prosecutor office tam chuan Ruby tha thu boya hian mi pasari te chu manin kota chuan an thu boi chu an ngei tu atan ta a mase kan soita kang khan dan chunga leng anga ingai Manuel te chung kwa chuan boina lian an to ma hian anin soi film zel maya tin Montero po kha do soi ang hiala po yen Manuel pa chon hunrei tak chung anaw lo panina anin kar a thatlo awanga anin biak to lo thole Ruby thilai vel po a an boruak a chiat viau thote asoya hei mai ba ka an mi huat tak nen chuan tual an thadun theidon imni tia fingtaka zona sem let lavin Monterio chuan a hosakna i tawanga do ta pu atum mai mai anga chuan a chwa ba ka tunge Monterio chu hriat po a hriat lo tho chuan atang ve thlat maya chuti lai mekin chutiang bok chuan Manuel po chuan anupui tha chan tur anei lo thu te chu lo soin adu ber an fanu te patni akyanga anom to ber chuan anupui hlui Ruby laka rong taka a chel chuina chan tur om lo thu te soin an pun song song a chuan a pha fai vek maya chu mai ba ka tu emoro mana in an chung kwa chu ti mol photuma do ta pu thluk tum na mai mai ani thu chu kot ma chuan hoi sar tak hian a soi ta pia pia boka hemi wang hian kot po chuan an thu boi ngai to alai mek chu ngai to thaturatan an ti top taringot mai ani ti chuan kumsang ni som pathum February thla lo ni chuan Monterey chuan ama ko ziak ngein thu nei tu te bula chuan lekha chu aron thon le ta a ma se chu thil chuan chu thu boi chu ati le thok kan ti thei ome chuta chuan a thil lo sei to zong song te kha dot vek ani thole zemine chung kwa po ming chat atom wang mai maya ro man omsa ani thote ron soyen athu soya po khan adin to lo thote chiang takin lekha chuan aron ziak to vek boka hei mai ba ka hemi hnu loka hian thu she tu te in hmu khom na po Montero chu ain lan sui le to mel oboka ti chuan kumsang ni som panga July ni soma khan ko chuan thutluk na chu siam tangi nge in chuta chuan Ruby ruang an hmu dana tang khan tha ngai ani ti chu chiang hle ma se tunge a thatu ati chen tel kherlo awangin Ruby thina a rin hlel song song da chu ko chuan a chho zalen ta a heta ko thutluk na hian Ruby chanchin ngai ven tu te mak te chu a hloin ko ro rel na chu pom harsa an ti mema tin zebenia chung kwa chuan an sum mangin thu nei tu te an tham le nge nia ringin dan chunga leng nia anin ngai na chuan mi poide chu ati thin jim hle bok ani amai ro chu Ruby in dikna chanwo a hmu theinan mi poide chu in lungrwal taka tang hawin kong an zo tamuk mom maya nima sila engma so nama chu om thei tak tak silo ama ami ang bok khan mi poide le police thinunga chuan Ruby khe chuan theingil a hlo le tanta a ma se heti la hian Ruby chungti ero Ruby in dikna chanwo a hmu ngei theina tur hian an theiang angin cholawin malak na chu an nakal pui reng thawa ti chuan kumin kumsang ni somni panga kumtir January ni soma khan poison khwa chuan police chuan Ruby thana thuboya an lo rin hlel to le hunrei tak chung lo bi bo to Manuel patea lob zemine za chu tol thana thuboya an man le ta hlau maya heta hian mi kidnap na ein nam hnoi ni nge ya hriat ni in chuta chuan a call details atang le chu thila a tho puite atang chuan ein nam hnoi nge ni ti po chu reilo te a fin fia zui ani ta boka ma se ming thar mangin Victor angin ain soi thung ti chuan he kidnapping case le atwal tha dan hi Ruby chunga thil thleng nen khan ein ang em ema midang aroi manga a tha tak po hi bom chunga cement manga chon nanin luya arwang po chu alo thukru ve tho alo ni oma ti chuan hetia police dana anman hnuwa hian Ruby u ro sele chuan a u naw nu thina a anrin hlen singa mi ani nge yem ti fin fia turin police station a Victor ti anga in soi hi mai chan nge a motorin akal sil ta nge nge a heta a hmel a hmutsi a hi anaw thina an mi rin hlel Manuel patia nge ani ti a hre thei tak ngal ani ole khati song kha ton chuma kan case ngai thla khole the chu alo ni le ta a tuna hian Ruby rong taka thatto hian
zalen takin a hun chu ala hmange ani ti hi a hriat theia tunge he thila hian in hnam hnoi ta ang mi poite le thunei tu then khaten manuela le achung te hi ruby thina khan ring hlel hle ma se sum an nei ema wangin dan hmui an hup ni nge hian an ngaya hei hi thil thlen dan tik tak ani po arin hle bok ani chu mai ba ka engwangin nge montirio khan athu se zong zong a thlak nuwa mu zui tur om talawa bipo zui ta dei nge ani tak le he case zona in atop ringo donim niang hunin me che khongai thlak tak robi kha adik na chanwo alapek ve nge ibe se pui phot mai te ang